ole ngai thatu te invain chipai leve kule man la hian ramla takala ram pakhada chuan lalro pui takmai hi a oma chula chuan fanu mel thale du em mai hi aneya afanu chu afanu nei chuna ni wang chuan lal chuan adwa tin a hmangai hle bokani lal chuan lal fanu chu athil du zonga choi piang the chu engma choi boy lovin athi sakle chung mai thina ni khatpu lal fanu chuan apa ne na chuan kapa katoi slui hauti hi ka khalning tu em mai thil engemo infiam na tur thar ka duni ti in asuita a lal chuan afanu ne na chuan boite nang hi katan hian ihlu em a chuwang chuan itan chuan thileng ma hi ui kanei mi alawani tuna bo hian kanau panlaya kapu in min pek hun rei ta kalau da thattu thilhu em mai chu kapedon che ni tia suin athil da thatna mun chu awa hung ta a chutatang chuan rang ka chak bol moi em mai chu aron la chhuaka lal fanu chuan moi lo ti in alo du ngal em a lal chuan lal fanu ne na chuan khale la role he hi katana thilhu tak mai ani a chuwang chuan i khal chu phal mai la ti bawi ro karem dilawanya o chuwang chuan uluk devin enkolla ti bo reng suang che ti ina ashila lal fanu chuan kalom lu tuki kapa nang hi chu khovela pachaber ini chiang ani ti ina aba ne na chuan lom thu asoya chumi nuwa chuan rang ka chak bol chu keng chung chuan atlan chuak ta a lal in huan vela chuan hlim takin bol nen chuan in fiama bol chu phul chunga te chuan lumin alum na lama pianga chuan chak takin awum zui ve zela a hlimpui em maya chutia bol awum zela chuan ama chuan uchok hi lo omin chu uchok chuan bol chu alo danga lal vanu chuan thinrim taka uchok chu kok chung chuan kalbo ngal wat ru nang uchok rim chiale balu tukpa atita jek maya uchok chuan lal fanu te na chuan khonga in khati khan mit not bong ngal mai lote thingbuka ra changin helai munai ilokal hi kalau mo che a mel tha ka ti em che wangin nangma en chiang tur che in kalokal chuak top mai ani ti in alo soi ve a lal fanu chuan ner deuh nung chung chuan alo en renga uchok chuan soi chun chom le jelin khongai takin ka thian ini theyangem chuan kan pahni in henglai phul nuam em maya hian kan in fiam don thin don alum ati a lal fanu chuan engtin nge chu tiang ang te chuan ngai tua po ilongai tua the chuk dangang uchok mel chiale balu tukhi kain fiam pui du reng hle nem che ke hi khovel pum puya po nula mel chaber kani sin chutiang chu kani lain nangang uchok balu tukhi engtin nge infiam pui du tur che in min lo reng ni atile ta a uchok chuan thil tam tak ti thei kani ve boka sin ka chot theya chuan ka juang thei boka tuya te ka hleu theya ibol te po ka char sak thei don bok che ni chuan itan infiam pui tur thian thatak kani nge yang ti in alo sei vele shama lal fanu chuan nangang uchok mel chiale balu tukne na infiam tu na chuan thian nei lawa chu ka du dai zo kani alo tile ta a ti chuan chu uchok chu a mu pe lo em awang chuan rang ka chak bol chu keng chung chuan lal in chunga alu ta dai ani chumi tu ka po chuan lal fanu chu rang ka chak bol chu keng chung chuan lal in huan vela chuan infiam turin akal chuak le ta a tui chun chuak kianga thingkung hlim toya chuan thu in chulai hmun chu nuamati em awang chuan a hlim em a helai hmun chu anuamin a hadam thlak hle mai heta he chuan kha uchok mel chetak mai khan min ron jong mu to lo nge yang ti in a angai to a ti chuan rang ka chak bol chu infiam nan chuan a han pang le ta a avora adung le thina ma che tum kha chu chang taka a han bor chuan ni eng chuan rang ka chak bol chu ron chunin a eng ta em maya lal fanu chuan a en tha thei talawa chuwang chuan bol lo tla thale po chu alo dong man talawa
bol chu amazona chuan lir phein tui chun chua chunga chuan atlalu tadai mai ni lal fanu chu tui chun chua bula chuan atlan phei ngal vata tui chun chua chung chu alo thuk em maya chu wang chuan atan chuan bol chu juk char ngai na awm mi alawa chu ba ka tui chunga chuan bol chu apil lu to wang chuan ajuk mu phak lo reng bokani arang ka chak bol adu em mai chutia tui chun chua chunga a han pil bo te dei mai chu lal fanu chuan puye ti in alungai em a ti ngai na a she der bok si lo ti chuan tui chun chua chi ra chuan dingin lung che takin a chap tamaya chutia lung che taka alo cha lai chuan o a she ta a o chuan enga tinge icha tak mai lal fanu ijap ri khan ka thin lung anga sakhi ati tuiral vek mai do na lom mole aron ti a o achia na lam chu lal fanu chuan a han en chuan ahmania alo mu tu uchok bokha alam pana local chu a mutani lal fanu chuan nang mali bok mu uchok mel chepa helai tui chun chua chunga hian karang ka chak bol ka ti lu pala wangin kalungai ema ka chap tamayani ti ina alo shila uchok chuan lungai ma da che keman ka chan pui don che lum ma che tui chunga changa I bol chu ka lak chua chak che ni chuan ka lu manatan enge min pek ve thungang ti ina alo zota lal fanu chuan thil engpo idu piang ani mai uchok du tak ka kormoi tak mai te kalung hlu te ka tui kep lung te mo tuna lal lukhum ka kumlai ngei po hi ni che idu pho chuan ka piang che alo ting ngal mola uchok chuan ma che ke chuan ikor fual moi tak mai te itlere moi tak te le ilal lukhum ngei po ni che mamo na engma ka nei velawa ka du ber chu ichian ni ani a ichian ka ni rem ti la chuan inina te ka lu ve rem ti in chu e lain ibula ka om ve phalla chuan I thlenga e turte ka e vele ithil in turte ka in ve min phal sak bokla chuan zana lo ni huna po I khuma ikianga ka mut ve rem tiang che jong chu I phalani don phot chuan tui chunga khwan kalun ngalanga irang ka chak bol chu kalau char sak ngalang che ti ina asoita a uchokina hne na changa athil du te a han sha ta ka chuan lal fanu chu a ril ru boy ta hle maya hun engemaw chen chu a hanin ngai twa wanga uchok chiani le cho ai la ya abula tir te zana abula mutir ve te chu du lo hle ma che arang ka chak bol chu nei le nge adu bok si wang chuan she chung chuan uchok hne na chuan a chiani adu thu chu a choi ve ta a athil du zong te chu ati hlotlin sak nge tur thu atiam zui tabokani chutia lal fanu in a han tiam ta ka chuan uchok po chu alo sei lok tuang chuan tui chun chua chunga chuan rang takin a hleu lu ta a reilo te a chuan rang ka chak bol chu tui atang chuan ron la chuakin lal fanu te na chuan a pelet le ta ni arang ka chak bol angai nat em mai a han nei le ta chu lal fanu chu alom em a bol chu rang takala in uchok ne na po chuan lom thu soina chang po shelo chuan in lam panin ha atlan ta ngala anunga chuan uchok chuan lo zui ve zelin min lo ngak sham ti nang ma anga chak khan katlan ve thei chi lawa irualin lal ina tuna local ve ka duni ti in alo awlom loma ma chi lal fanu chuan engatan ma angai lawa uchok chu choi chu shelo ni om tak maya omin chak takin ha atlan lui zela uchok chuan han vengial ma che a phak talawa chuwang chuan abe dong ta a lal fanu chu lal in chunga chuan ama chau chuan rang ka chak bol chu pom chung chuan atlan lut ta ni chumi tu ka chuan lal fanu chuan apa nen tuk chuan an lo kil dun mek la chuan an kong ka chu mi tu emoin aron kik dan ta kong khar pon lama chang chuan o hian lal fanu khunga in chunga min lo lu tir ve te ti in aron aw lo lawa
lal fanu chuan tunge ni sha tum chuan kongka chu awa hong ta a ma chele abe se lo em mai in kongka bula chuan uchok ahmania achhian ni tura alo indiam bui to kha alo ding ve reng mai ni lal fanu chuan uchok chu thinjim taka lo mel ron chung chuan nang uchok rim chhia le balu tu khi engtin nge kan kongka bula ti ilo kalngam zu I huai sen reu hle mai tia suin kongka chu akhar le tamaka uchok chuan auzui lom ma che a shedu lo tlata a chuina lam chu apan zui le ta a ma che aril ru chu anuam lovin a hlau thong ru hle boka a thin te chu a phudu tut mai hian a hria a apa bo chuan lo shi thiam ve in lal fanu ne na chuan ka fanu engthil nge I hlau em a kongka pon lama khan milian em mai ruk bo tum tu che alo ding em ni ti in azota lal fanu chuan nilove ka pa kongka bula chuan uchok te reu te mai mel chhia le bal em mai alo omani ti in apa chu achanga lal chuan uchok ani ama chu engti tura helai manate local nge ni reng ti in alo zot le a lal fanu chuan I englavania kapa nimina rangka chak bol nen khan tui chun chua bula kain fiama van dwai thak tak mai in tui chun chua chunga chuan rangka chak bol chu alum lu ta da ya ka char thei si lawa lungai takin ka chapta a chuti lai chuan uchok chu ka bula local in a thian ni ka duwa lalina ka bula thil e te ka phal saka zana po kabula amut ve te karem ti ni chuan tui chunga botla chu min chhar sak tur thu asoya karang ka chak bol chu nei le ka du em awang chuan a hne na chuan adu anga ti turin kalau intiam ta ni ti in asoita a lal chuan ani chuan enga tinge kongka chu I hon sak chi lo mi tu po hne na thu kan tiam to ni chuan kan thu tiam chu kan hlen nge turani chu wangin kongka chu wa hon sakla uchok chu in chunga lo shwai lu ru ti in lal fanu chu ashil ta a lal fanu chuan uchok in chunga lu tir chu ladu lo hle ma che apa thu choi chu a hnial ngam lo wang chuan she tak chung chuan kongka lam chu apan le ta a kongka chu a han hon ve le chuan uchok chu rang takin in chunga chuan alo sot lut ngal wata lal fanu ke bula chuan kal ve zelin choi na do kan thleng chuan azui ve ta a lal fanu chu e tur chuan do kan bola chera chuan a han thule ta a uchok chuan lal fanu khonga in ithil eina bula khan min da chho ve te kajila tam to te mayania alo ti a lal fanu chuan nge mel em mai in alo mel deu ram rama ma se apa chuan amit meya shwai chho tura alo ti si wang chuan phur lo tak chung chuan uchok chu an thil eina bula chuan ada chho ve ta a uchok la chu a phur em maya lal fanu hne na chuan lal fanu khonge ka ve tur chu I thlenga mi kha emni kalo e ve don a han kele ngal mol mola chuti la chuan lal chuan chia hlo te hne na chuan uchok e tur chu thleng tanga lo da ve turin a shila ti chuan chia hlo ten e tur te an lo pek ve nuwa chuan uchok chuan tui ti takin a e ve tangal miala uchoki nabula thila ai ta ka wang chuan lal fanu e ro chu a thil e ya tui to mialawa uchok chu angein aning ru em to mai ni uchok la chuan thil e chu alo thei em maya su bol khat ai zo nuwa chuan adanga dule thuwa asoya chia hlo ten bol khadang an lo pek le nuwa po chuan re lo te a ai zo le ta duak mai ni su bol ni zet mai ai zo tang nuwa chuan uchok po chu alo puan ve ta a lal fanu te na chuan kalom lu tuke lal fanu tu na chuan inzara kapuar ta hle mai tiang em a e tur tu hi tun ma in kala engai reng lawa chuwang chuan kapuarin nuam kati em ani ma che tu na chuan kalau chawta a mutte ala hun to bok nen ipin dan lama min shwai to la
ti chuan I khuma kan pahnihin kan mu hil dun ania ti in a soi le ta a chuta chuan lalfanu thinin a tuar talawa a in zum thei talawa ujuk ne na chuan inin zo zai ta e kan ina tang hian kal chuak ngal wat ru eng ti kong mai in ka khuma chuan ka mut pui don lo reng che atita a lal chuan ka fanu khatiang khalal fanu chung dan tura ni lawasin khatiang khan mi ne na moi lo takin I tong chuak tura ni lo lal chung kwa kan ni a mana tang tu in mi ne na thu kan tiam ani chuan kan hlen nge tura ni ti in thu kan lo in thla chung zel to thin ani chuwang chuan nang pu in he ujuk hi du lo hle mala atne na thui lo tiam to miawa wangin I khuma chuan I mutir nge angai ni ti in lalfanu ne na chuan a soi ta a apa thu chu a hnial ngam si lo wang chuan lalfanu chuan she chung chuan ujuk chu a ku chuan khain a pindan lama a kalpui ta a pindan chunga an lu vele chuan kil khata dokan chunga chuan ujuk chu ada a helai hmuna hian zan khuwa in omla kabula lokal chu tum reng suang che ti in a han vo ngala ujuk chuan ma che ka chau tu te mai chin I khum nuam tak maya I bula nuam ti taka mut ve te pu ka cha ka lum I phal lawani chuan I pa ne na ka shil don ani alo ti ve ta a chuta chuan le lalfanu thin chuan atwar le talawa ujuk chu a cham luka banga chuan a vom phe ta chur maya a thin rim em awang chuan a vom na em a chuwang chuan ujuk chu le a chuan tla in a thi zui ta a ma che lalfanu chuan a ti der mai anga ya abula chuan a wakala thote ujuk enga tinge heti anga I thi der vela min bum te itum vele lo enga tan ma angai lawania a han ti a ma che ujuk chu ala che chuang mi alawa chuta chuan lalfanu chu angai a thalo ve tan ta a abula chuan zuk chin chi in aku chuan a han khoi ta a ma che akuta a han khoi nuwa bo chuan ujuk chu ala che chuang reng lawa athi tak aniang a engthil nge mo ka ti tak mai hele ujuk khongai takin lo harle sham ti kanung chang moi lo tak mai le ilaka ka che dan non ron thak taka wang khan khongai takin min ngai dam sham ro tia chuin ujuk chu ala a akuta chuan da in lung che takin a chap ta a ain thiam lo em awang le ujuk chu alai nat em awang chuan a moya chuan zoite in a han fop ta a chuta chuan le thilmak tak mai hi lo thlengin ujuk chuan a mi tha aron meng le ta a chuada chuan chuang khlai in chuta chuan lalfa pamel tha em mai mit meng moi tak mai neya aron chang ta ni lalfanu chuan makati in angai na a shelo hle maya lalfa panhe na chuan tunge ni chuan khuyange ujuk tere te mai kha om ta ti in a han zota lalfa pa chuan lungai chu ke ma hi ujuk thau kha ka ne lum ma che tu na chuan lalfa pa a kalo chang le ta ni hi ka chan chin zong le ka chunga thil thleng te ka shil don che nia tia chuin ujuka a chan chan te le lalfa pa ani dan te engkim mai chu lalfanu ne na chuan a choi ta a ujuka ka chan ma chuan lalfa pa nun rong le midang te khongai na nei lo tak mai ka ni thina ram hnuaya ka kal chang te po in nung cha ka mo piang chu katana changkai na tur nei lem lo pu ka ti hlum le mai thina chuan an ma ni ti na te chu kan wam thi zong tak mai ani bok thina ni ni kha chu ram hnuaya chi hal ka kalo tum mek lai chuan ka ma a ram hnuai fe ri hi aronin lana ani chuan thin rim taka min lo en chung chuan engtin nge nung cha te chunga hian inun ron em reng thei juk le nung cha te hian ipoyan soyem ni anni hi infiam na le inti hlim na na ikut thak noi na na I man mai tur anni lawasin pathia nindu taka achiam te anni a hetianga iche zui reng ani chuan itluang don mi alawani ti in min shilta a ka thin rim em awang chuan feiri hne na chuan
eng ting nge chu tiang ten ka hne na I tongam zo ke hi lal fapa ka ni ti ishilavem ni helal ramalal fapa hi ka ni angin heram hnuai te achunga cheng nung cha zong zong te thileng kim mai hi ka ta ka du duwa ka ti the an ni hi ti eng ka chang ta a feri chuan lal fapa nun rong le nun dan moi shilo tak mai ni hi heram hnuai hi nangma ta ni lovin leilung thil zong zong te hi pathian siam le pathian ta vek an ni zo ka chin chuwang chuan ita na tangkai na nei lem lo pu iti hlum zel hian pathian pui isoi ni ti hriang che hetianga iti zui zel ani chuan shem lovin I chuak mi alawang ti in ka hne na asoi le ta a chuta chuan ke chuan feri chu ka kong lo da lo tura shilin ka thal chuan si hal chu ka le ka han tum ta a chu vele chuan chu feri terep te mai chu lo in tilianin ka ma a chuan thinrim em in ha ading ta a nang hi lal fa panun rong le miswal tak mai ini hi chuwang chuan nang hi chuan lal fa pa ni le mi te za ni pu hi I phu velawani tuna chang chuan ujuk terep te maya ka chan ti rang chenga chuan hetia ramsa pui soi lo te IVA itina thina hian ram hnuai ramsa ten an ve ve reng to thung don che ni ti in ka hne na asoi ta a ti chuan ujuka min chan tir sui ta ni ujuka ka chang tak tak ani ti ka han ria chuan kamang ang ta em maya feri hne na chuan ngai tam ka dil ta a kani na pa nga ya min chan le tir le turang nge nin mi tu ma ka ti nan ngai to lo tur thu te ram hnuai a cheng nung cha te chunga te ngil nei tak kani to tur thu te ka soi ta a ka thil ti to chung chung te wang chuan na sa takin ngai dam ka til boka feri chuan tuna chuan iti swal te ishe chuak ve ta ni me hle mai ma che inun ro na wanga ithil lo ti to chung chung te wang khan shem lawa chwa chi ini chuang lawani chuwang chuan tuna ka shem na che hi chu kala hlip don chuang lawa ama ero chu iti tur ka shilang chenga chu chu iti hlot ling the ani chuan mishinga ilo changle le don ani lal fanu ujok musit em tu hne na ikalanga ani chu nangma khongai le mangai tura athin lung I hne the ni chuan chuti huna chuan mishinga ichangle the don ani ti in ka hne na chuan asoi ta ni chu chu katun ma chan chin le ujoka kalo chan tak dan chu ni e ti in lal fanu hne na chuan asoi ta a lal fa pa hne na changa a chan chin ti a han ngai thlak zo tak nuwa chuan lal fanu po chu ujok laka alo swal awang le alo nun ron awang khan a in thiam lovin a jak thar le ta a aril ro chu lal fa pa chuan lo che thiamin lal fanu hne na chuan pui ti in thiam lo lu tuk du to chu lal fanu ma che tu na chang chuan nung cha te mishing te po ni se tu chunga ma swal lu tuk to lo tu le nun rong lu tuk to lo tu ring ka ngen du che ni khowela cheng mi tu po mai hi pathianin du taka chiam a mangai em te kan ni a chuwang chuan tu po hian hlutna kan nei veka kan ran volte mo ram hnuai cheng ram sa te mo po ni se an laka nun ron le swal hi kan ti tur ani mi alawani midang te chunga kan ngil nei em tur ani a midang te kan ti nat te mi ril runa taka kan siam te hian pathian poi kan soi ni ti hi kan hriat angai ani chuwangin tuna chang chuan midang te tinamya to lo tura indiam turin kan hu che ni chu chu min tiam thiangim ti in lal fanu hne na chuan asoi ta a lal fanu chuan ole te reng mai ka in tiame ti in alo chang ngal wata lal fa pa chuan ole alom ome ani le chutiang ngil nei tak ni to tura in tiamani chuan thil pakhat kadil vele thei thung chengem ti in a han zo ta lal fanu chuan ole te reng mai idu piang min zo thelum alo ti vele wata lal fa pa chuan lal fanu nang hi mechia ka mu to jong jong jinga ila mel tha chung chuang berani chuwang chuan ka mu tir che tang khan ka du ngal em che a kanupui ni idungem kanupui tan kadu che ni ti
ti in azota a lal fanu po chuan rei po in ngai tua boy lo chuan lal fa pa in nupui ta na achom na chu alo pom ve ta a ti chuan chumi nu ni rei lo te a chuan lal fa pa te lalina chuan an pahni chuan ro pui tak mai in anin nei ta ni nupa an lo ni tak nuwa chuan an pahni chuan ram hnuaya te kal dunin ram hnuaya nungcha liam tuar de chu an in kol dun thina nungcha zong te po chuan an mani chu an lo ngai na in an lo hlau ngai mi alawa an ril ru chu an lo sheve ni om tak mai in an lo nel thei em zel mai ani chu angel chuan lo hui in an nupa chunga chuan alom ema an pani bula chuan zukin larin an mishing pui tele nungcha te chunga po an gil nei tun awang chuan an chunga pathian alom zia te shilin mal somna tam tak avur zel tur thu te asoita a lal fanu le lal fa pa te nu pa po chu angel thu choi an sha chuan an lo hlim dun ve ema ti chuan angelina an hne na asoi ange chuan mal somna te an dong na sa ema an nu pa chuan mal somna an don te po chu midang te ta na mang ve le zelin mi re thei te an la ram chunga chan pui ngai an sha da piang te chu dom kangin an chan pui zela lim tak le thlamuang takin an nun chu an mang ta ni ole ngai thatu du tak te in zawai chunga ka thon thu choi in lo ngai thlak le wangin lom thu ka choi le e kan kom thlang te an lo in khom man to wangin thom beng cheng deu alo om karinga khongai takin lo she thiam turing ka ngen chewa chuan tuna chuan pathian thu hi lo ngai thaliang u tun rum chu tle min kan chiar sei dewanga khongai in atok thlengin in lo ngai thlasam do na nia mathaya bunga chang somli pathumna changa liria na thleng hian kan chiar ange event te mangai la email ma horo anti in sheto ke ro chuan kashila cheu email ma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu chongtrai sakra u in pa wanami fa te in ni theinan ani chuan mi swal te le mi tha te chunga chuan ani a chwa tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga po ruwa a chur tir thina ni in mangai tu te chau in mangai hian lo man enge in mo ang chia khon tu te po in chu tiangin anti velom ni tin in unaw te chau chibai in buk hian enge in ti nem chuan bi zentel te po in chu tiangin anti velom ni chu ti chuan in pa wanami a thafam kim angin in thafam kim turani thon thu kan ngai thlak ta ka chang le tuna bible kan han chiar ta ka chang khan mitin hi in mangai tlang tur le in za ton tur in shethiam taka ho tur kan ni a mi chunga swal mai te mi chunga rel ru thalo tak mai pu jeng mai te mi chha na tur thil ngai to te mi rel ru te na tur zonga chong fo mai te hi pathian du lo zonga ni a pathian jing tu kanin ti a pathian thu oi kan du tak zedani chuan kan nu na po lantir ve ila midang te laka that kan chua mi chunga ngil ni na kan lantira kan champui na mamo tu tele mi re thei zok te ke mani ai din hun hiam zok te muchit mai lawa an mani champui tu le dom kang tu kan ni hian kan chunga po pathian alom ve do na ni midam tak chuan mi chan chin thalo soite mi rilu te na tura chong fek te kan ching thina mi rilu na taka kan siam hian rilu na min tap chung ten pathian ne na an lo thlen vele thina mi tu po mai hi pathianin amanga te kan ni veka wangin mi te na taka kan siam hian pathian pui kan soiti na ni ti hi shethar le ila midang te tina tu le mi rilu na taka siam tu ni rawin midang te ta na dam na le limna thlen tu ni ve zel itum thinang u